Awle, vawiin ah thu sawi duh ve ka nei ve tlat mai a, nizanah ka mut hlanin ka khua lo sik a, ka lo rum nasa khawp mai a zingkarah pawh ka aw te pawh a lo chhang nasa a, nge vawiina thu sawi tura thiante hnenah pawh ka lo sawi tawh kha, hmelma pa min break na nge Lalpan a phal lo zawk ni tih kha keimah ah ngaihtuahna awm a zingkarah pawh khan. Nuro hming hi ka va phone a, hei ka khua te sik a, engtin nge mawn dawn le te ka va tia, pharo mawi a ka va phone bawk a, khatiang khan kan vawiin hun kha ih kal thei loh pawh kha ka hlau ang reng lai khan vawiinah dam lo anga kan awm kha Pathianin a phal lo nge vawiina thu ka sawi ih tur hi. Tih lai thleng khan ka ngaihtuahna awm a, mahse engkim hi Lalpa remruatna hun bi a lo thleng tawh a, ih zep hun pawh a ni tawh lo va, a inhai hawng tawh a, kha kha thil thleng reng tawh a kha kan hriat fiah theihna tura sawi kha a ngai zawk cho zawk kha lo ni ta a, hunin mi thlen khal daih tawh zawk a, chu chu a sawi fiahna tur zawk mai kha niin keimah lamah chuan tukinah pawh a awm ta a, chu chu vawiinah hian. I eng emaw a par ti hming te pawh ka sawi mai thei a, kan Mizoram Chief Minister te pawh ka sawi mai thei a, khang kha anni ka demna ni lovin thil kalphung, thil nihphung a lanchhuah theihna turin mi hming pawh ka rawn sawi tel mai thei a ni. Chu chu vawiinah hian ni e, i hnam Isu a lian em em a, vawiinniah hian kan zawlnei tena thu an lo tlang aupui, an lo sawi ram zawng zawng kha hnam Isu thil vek hi a ni. Chu chu rau miten kan lo tuipui em em hi a lo nia. Chu chu a taka lo thleng tur, a tak hlim thla a ni ta an lo tlang au pui a kha. Chu chu vawinia hian a thleng ta mawlh mawlh si a. Chu chu kan hmuh thiam lo kha Lalpan a duh lo, a phal lo a nih ka ring a, keimah a tlak nat em avang hian. Ni e, kan hnam hi Lalpa hnam thlan a, ama chhinchhiah tlat a mit naute kan ni a. Mahse angin Lalpa remtina zelin kan hnam hi khawihin a awm ta nih chu. Kan hnam hian bei nasa tak a tawk a, chu chu vanin indona a nei a, Pathian Lalram chuan Pathian ram chuan bei nasa tak a tawk ang chiah khan kan hnam kaltlang hian ih kan hnam hi bei nasa tak a lo tawk a ni. Chu chu ih kan hnam hi Bung thumin, hlawm thumin min phel dar phawt ta ni a tir chuan i Myanmar, India, Bangladesh in min phel ta a. Chu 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 mai chu duh tawk tawh lovin hei tunah hian chi hrang hrangin mi phelh darna tur hi tam tak a rawn siam ta a, a hnam ang zawng te pawn, a kohhran a pawl ang zawng te pawn leh boundary chi hrang hrang kha ang khan ramri min kham sak zel ta a. Chu chu Pathian hnathawh ka ti dawn nge hmelma pa ina min beih Pathian remtihna a enge a lalram ropui taka a lo din chhuah theihna tura Pathian remruat tih ila a dik zawk mahin ka ring zawk a. I hmelma pa min beihna zawng zawng a kan tih kha Pathian remtihna, Pathian phalna a kan hnam hi beih beih kan tawk a ni tih hi keimah lama a thlen dan a ni ta a. Chu chu kawng tinrengin kan ram leh hnam chu beihin Beih kan tawk a, entir nan chhungkua he Zohnahthlak han in tih ah khan kan hming kan nihna turah khan Zohnahthlak khan han in dah ngawt mai ila, ih Zohnahthlak tih khan han in fun khawm ta mai ila, tah khan Zohnahthlak chhungkua kha min ih nge mi mi divide Mi phil dar, min then dar, umm aw, min then dar leh chiam ta nih chu hei tunah pawh hian India in mi han bei lehna chu ih Schedule Tribe hmangin maw kan nihna hmang vekin hmar peite tha do lusei chungah chuan tireuh te tein hnam lian pui kha min phel dar ta unau in ngeih thei loh turin thil engkim kha a thleng ta nih chu tah chuanin Vawinia hian a kohhran tlang dung ang zawng pawh han sawi lawk ta ila, a kohhran han tih lai taka pawl maw he denomination tlang dung pawh inngei thei lovin rinna pakhatah ni tho si laiah khan rin dan hrang hrang neiin unau inngei lohna rau min chantir ta a ni. Chung zawng zawng chu engkim chunga thuneitu Lalpa kut chhuak leh a hnam thlan te kan nih avangin keimahni kaltlanga Lalpan a ropuina tar chhuah a tum tlat avangin kan bo te pawh kha a la phal ri ni tih hi keimah a thlen dan a nih chu. Chuvangin vawiini ah hian kan hnam hi nasa. taka nek sawrin vawiinniah hian kan awm ta char char ta i a a tawi zawngin kan sawi mai ang a. Tah chuanin milem be hnuaiah a then chu nichina ka sawi ang khan a then chu Buddhist aw behna hnuaiah min dah ta, a then chu Hindu aw behna hnuaiah, a then aw Muslim aw behna hnuaiah. Chutiang chuan keini Israel fate, Zofate chu aw behna salah chuan kan tang ta a nih chu. Vawiinniah hian chu mahse kan nunna erawh chu min laksak a rem ti lo tlat a ni tih hi min hmuh chiang tir em em ta a nih chu. Chu chu eng nge a chhan ka tih chuan Pathianin a ropuina lan chhuahna tura Hmanrua atana a chhungkua a thlan tlat teh kan nih avangin vawinia hian mi bei nasat zia chu kha aw ben a min chim ral vek kan rinna kan sakhua thleng pawn min chim ral a tum ta a ni. Chu chu India ramah Zo Zoram chu Kristian za a za intihna ramah kan awm ta a vawinia hian chu chu Lalpan min hmuh chian tir leh em em na chu min chim ral vek an tum na chu keini helai India rama awm te Hin, hi, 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 an Hinduva ina min chim ral vek an tumna kha chiang takin min hmuh tir a, a tak ngeiin chung chu i video leh TV a lo en te chuan tam tak hian an hmu lo mai thei. Mahse Lalpan min hmuh tir atang khan mit min pe tlat mai nih chu. Ni thum thla 11, 2022 khan kan ramah Aizawl-ah ngei Bhavan-ah, Raj Bhavan-ah, India President an kal i nu kha a lo kal a, Mizoram CM nen an thu tlar pet a nih kha. Chutah chuan keini Kristian chim ral an chak em em a, ei ral vek, mi dawl fai vek an tum te kha an thil tih theihna hmangin an hmaah chibei buk turin mi hneh an tum a nih kha. Chu nu chu chibei an lo buk ta, kan Lalpa chibei buk ta lovin, Aw nang kan Lal kan Pathian, ro min rel sak rawh tiin hla an lo sa ta. Chu cho chu an la duh tawk hleinem. Hallelujah chorus in an la sil hnan zui a nih kha. Khang te kha ka en liam thei lo a ni kei chuan. Chu chang a ni lova, Zoramah hian Zofa hnam chi peng engzah nge kan awm a hre vek tu kan ni. Tuikuk thlengin anmahni an hnam thuam nen laiin lai dress maw, mara in mara dress, thahdo in thahdo dress, paite in paite dress khang zawng zawng khan Kha India President nu milem be nu hmaah chuan kan Mizoram model te in kan thuam, kan hnam thuam nen an in chaw a, chibei an buk vek a nih kha. Kan hmu em? Kan hnam khan milem chibei min buk tir a, mi ei ral vek tum mahse Pathian finna kha He milem betute hian an hre phak lo, an hneh lo. Hnam pakhat a thup ruk tlat mai a ni. Chu a hnam thu ruk tlata chu puithiam a ni. Puithiam hnam a ni. A zohnahthlak awm zawng zawng hnam chi kimin an hnam thuam nen chibai an buk vek a nih kha. A rapthlak asin. Nebuchadnezzar lal laia Dura phaizawla milem pathian an din a, amah chibei buk lotute chu hal ralna a mei a pei tur tih thupek ang khan Shadrach, Meshach, Abednego te kha mite tawngka an thawn thu kha kan hria ang. Kha mite ang khan kan hnam zingah hian Lalpa phat lotu Lalpan a serh tlat hnam kan awm a ni. Tih ka sawi duh ni. Chu chu Zofa te khul chhuah tu tur a ni. Hnam tin kan sawi tawh bawk a. Unau chhungkua kan nihna kan sawi tawh bawk a. A enga pawh ni rawh se inlak hranna ni lovin Pathian chatuan remruat dan hi kan hriat ka duh zawk a ni. Zoramah hnam tin Zofate, hnam chi tin kan awm a ni. Zofate kan cheng khawm an ta a ni. Chumi ah chi bei buk lo, milem chi bei buk lova Lalpan a thu ruk tlat a chu Hmar hi ni. Hmar puan leh a dress a ding ve lo. Milem hmaah a kun lo chi bei a buk lo. A rawng kan bawl thin Isua Krista Jehova phatin milem chi bei a buk duh lo. Mahse khang zawng zawng kha kan hnam chuan nek chetna leh hmuhsitna kan ngai a nih kha. In awi em? In awi emaw awi lo emaw thu dik a ni chu chu. Hnam chhiar tlakah ngaih loh hmar kha India President lal ber lo kal meuh pawn a lal hma in lan tlak lo hmar hnam kha. A na kan ti mai thei. Pathian remruat dan a lo lanna tura ka sawi a ni. Lalpa min pek a ni hei hi. Chuvangin kan hnam unau kan Zofa te zawng zawng hi milem hma tlumah tlu tawh mah ila, chibai buk tawh mah ila, kan hnam aiawh a ding nghet an awm a ni tih hi Lalpan tih ri ka duh chu ni. Thil mak tak chu maw Manipur a lo buai ta a, Hmar puan hi Lalpan a hmang ve tlat a ni. Thi tur te pawn silai nena an tin tawh pawn hmar puan a lo ken chuan an dam vek a ni. An nunna chhan himin a awm a ni. Ka pa rama pawn a hria ang. Hmar puan lo chhuah dan te hi a ril teh a nia. A nal em a chuti kha ti kha ti hian a ze tial a ze thlak a siam ang tih lam a ni lo. A thuthlung a nia aw. Thuthlung puan dik tak chu hmar puan hi a ni. Tih hi Lalpan vawiini ah hian tih ri ka duh chu a ni. Thisen thuthlung puan a nih hi. Chu chu Manipur unau ten Paite leh Thado in inkah a indo lai pawh khan Paite lam pawn dam nan an hmang. Thado lam pawn dam nan an hmang. Vawiini ah hian Mizoramah Lalber, India rama lalber President a lo kal a, kan hnam zawng zawngin chibei kan hnam thuam nena chibei lalber aw nang kan lalber ro min rel sak rawh i hmaah kan lo kunin kan tih lai a, Lalpan a lo dah a lo ser hran tlat a lan a lan chhuah pawh a phal lo hmar pa kha. Kha hla an sak zawh a in chibei bukna an nei zawh khan Sarlu lak lam hla a nih kha. Fi sep suah puan nen kan hnamin kan lo entir zel kha. Zia kan khel a nih kha. Kan ram leh hnam hian zia kan khel tih kha ram lo lang tur zia kan khel a ni. India President hma bulah kan Chief Minister hovin Sep suah puan nen kei chu e ka sen ten e tia hla do cham tu khan ral lu a khai a nih kha. In lo hmu em? Ral lu a khai a, hla do a cham a, khami zawh khan sar lu lak lam fek fuan nen sep suah puan nen ral lu lak lam India President hmaah zia kan khel a nih kha. Vawiin nia chuan India Hindu vaina hmelma sarlula ka min khai tir a thil tum chu Meitei te kal tlangin vawiin nia hian milem hma chi bei buk duh lo pa hmar pa lu a la ta ni kha. Kan unau dang zawng zawng an thi an thi lo ka ti lo. Mahse he thihna nun rawng leh rapthlak tak hi Lalpa chatuan remruat ropui lan chhuahna tura Pathian hmanrua a ni. Chuvangin an that a, a la thi hma khan a ban an tan sak a, I kut zawng rawh khawnge i kut an ti. A ke an tan sak leh i ke khawnge zawng rawh an ti. A lu an tan sak an duh tawk lo. An sat sam an duh tawk lo. Zofa te hi Myanmar hian min sat sawm a nih hi. Vawinia hian I har tawh tak tak ang u. Hetiang fak ka va langsar a khawvel hriat a, kan nih nasa chawm a hal ral kan nih tawh hi vawiin niah hian tu nge zawhna pe tu te kha? Vawiin niah hian tisa taksa pumkhat zofa te min sasawm a, min hal ral vek an tum laiin vawiin niah hian David-a aiawh pawh ka ni mahna. I kut zawng rawh an ti, i ke zawng rawh an ti. Vawinia hian David-a thihna hian a tlang av a nih hi. Kan ramah a chi leh kuang a u leh naute hnenah a tlang av a nih hi. Khawnge i kut chu? Khawnge i ke chu? Khawnge i lu chu? Lu chu Krista, Lalber Krista a ni. An that theih lo. Zofate kan nihna kan lu hi Krista nih an hneh dawn lo. Kan kut kan ke kan taksa bung min phel darh a, khawnge an tih kha. Min lo sat sawm tawhna, min lo phel darh tawhna Zofate hi Myanmar ah te Bangladesh ah te kan unau te an awm a ni. Vawiin nia hian Bangladesh a unau Zofate u lo haw rawh u. Myanmar lama Zofate u lo haw rawh u. India rama Zofate u lo haw rawh u. Vawiin nia hian Thisen a tlang au ta nih hi. Vawinia hian rorelna pakhat nei turin kan lu Krista thuangin he indona hi Lalpa indona a ni a, hnehna pawh Lalpa ta a ni. Khawvel mite ral thuam chelek lovin Davida'n khawvel a ngam a hnena Goliatha a hneh a ngamna a hmanrua kha vawinia Zofate Israel thar lo piang mek te hmanrua leh ralthuam tur chu a ni. Hmun thuma phel dar awm tawh te, Bangladesh leh Myanmar leh India awm te, Zofa te, Pathian hming putu te, a hming putu te, a lan chhuahna tura a remruatna hnuaia a kut phalai zawla a dah Zofa te hi Lalpa thu hi lo ngaithla rawh u. Rorelna pakhatah chhim leh hmarchhak thlanga mi hmun khatah i haw khawm tawh ang u. Rorel chu a hun ta. Chu rorelna chu Lalpa duh dan angin Lalber kan lu Krista hi hmelma ten min laksak an tum a, mit nei lova lu nei lova mi bei an tum lai hian aw Zofa i nunna lu Krista kha humhim rawh le. Vawiinniah hian a hun ta ni. Khawilai nge a hmun tur? Zoram kan ram Lalpa min pek ram leh hmun hi a ni ta mai lo mi. He hmunah hian thawthung mite, ram roreltute, Lalpa mi ruat te lo ding tawh ro le rorelna chu tan a hun ta ni hi. Hun a kal zel a hunin hun hi kan um tawh zawk a ni hi. Muanga kan chhut mai mai chhung hian hun hi a kal a ni min nghak lo. Meng rawh. David-a David-a thihna hi maw a rap thlak a nia. An sat sawm a, an an rawh a, an hal a, hal va vek an tumna kha. Zofate hi hmelma ten mi chim ral vek a mei vap a min siam an tum a ni. Mahse lungphang chu aw Zofa. Nangmah Siamtu i Pathian Jehova chu a chak a ni. He indona hi Zofa te leh Meitei te kaltlanga Lalpan program a buatsaih hi Lalpa indona a nih tih lo hria ang che. Mihring te indona a ni lo, a ni ve lo. Hey hallelujah amen amen. Tunah hian maw kan hnam kan u leh naute thisen nunna tam tak a chhuak tawh e. Mahse Lalpan puithiam Zofa te zingah puithiam a hman hi maw a rapthlak a nih hi tiru. Hmuhsit en dawng a tawk a nih kha. Zoram Bhavan ah India President hma ah pawh mihring a hnam a chhiar tham lo a nih kha. Manipur ah hnam te inbeihna ah pawh rapthlak taka sawisak a nih kha. He puithiam nihna title lo lanna hi maw a hrang a nia. Van mi hrang van pasal tha Isua Krista kalkawng hi a hrang a nia. Hnamte damna turin a nunna a pe a ni. Vawiin ni ah hian sahsawm a awm tawh mek. David-a thihna hi maw leilung hi a nghing a nih hi. Zoram khawvel leilung a nghing a nih hi. I taksa an sat sawm a, i lu an la a. Meiah an hal mek che a ni. Aw Zoram, har tawh rawh le. Manipur a khi laia mi an tih khi, khi laia mi te tiin dah suh, i taksa kal tangin hna thil chu a thleng mek a ni tih lo hrefiah tawh ang che. Krista taksa ah chuan i sualna zawng zawng chu khen beiin a awm ang khan Lalpan a hmanrua te hi Zofa te kan tawrhna hi a rapthlak zia hi ngaihtuah rawh le. I unaupa Davida chung thuah taksa rapthlak taka sawi sak a nihna khi Zofa te i hringnuna i taksa thil an thlen tir a ni. Heng zawng zawngah hian chhim leh hmar chhak thlang a mi hi engvangin nge pala Davida lu kha an la rawn tar chhuah kher ni? Tlang au turin mawle thu va han sawi hnem em? Vawinia hian a nihna pawh ka sawi fiah zo lo a nih hi. A tlang au nasa nih kha maw? Chuvangin mi pakhat unau tana ding tlattu vawiin niah hian an thah dawn laia a tawngkam an sawi pawh khan midang chu kawm hnam an nih thu an sawi a, an chhuah zalen a. A ni erawh zawng hmar ka ni tih hmar a nihna Zofa te zo hnathlak a nihna a zahpui loh avangin hnam tan nunna a hlan ta a ni. Hnam tana nunna a hlan khan vawiin niah hian thu a sawi zel mek a nih hi. Nang leh kei a hring nunah pawh awm hlei theih lovin kaw chhunga meipuiin a min kan ang maiin min dinchhuah tir ta a nih hi. Vawiin niah hian a nep lo a ni aw kan chan ram hi. Hun i hai tawh lovang u. Zofate hi pumkhat kan nih zia pheldara kan lo awm tawhna zawng zawng hmelma ina unau hmel min haihtirna zawng zawng chhandam a nih leh theihna tura vawiin nia Zofate kan thihna ta Lalpan thu a sawina hi a rapthlak tawh a ni. Unau pakhat, thisen pakhat, nunna pakhat a awm kan ni. Hnam khat, chi khat, thla khat, Israel thar lo ding mek a te kan ni. Lalpan a phun a te kan ni. Ni nuhnunga hnam siam a lo la awm tur leh rah chhuah tura a hnam thlan Zofa te hi vawiin ni ah hian Lalpan min buatsaih mek a ni hi. I duh vang a ni lo, i duh lo vang pawh a ni hek lo, hun Pathianin a thlen tir mai zawk a ni. Chuvangin hun thu ah hian i buai tawh lo vang u. Nangni pawl, keini pawl intia u Zofa te insual hun pawh ni tawh lo. Politics party ah inbei inbeina hun pawh ni tawh lo. Kan nihna ngaia Lalpan min phun a din chhuah, keimahni kal tanga Lalpan a Lalram thar din chhuah a thil tum a ni. Pathian chu thlarau a nih avangin a ram chu engtin nge a din ang? Figure nei a awm a ngai alawm Pathian Lalram chu. Chuvangin ni nunhlunga hnam siam a lo la awm tur Israel thar lo ding, a thisen a tlan, a thlarau thianghlimin a chhinchhiah tlat te, a hming putu te hi vawiin ni ah hian a Lalram din chhuahna turin Lalpan min ko va min thlang mek a ni. Ama chatuan remruahna hi ngaihtuah zui ang u. Chuvangin hmelma hi enge a ni tih hre turin Lalpan min ko mek a. Harru hnam ropui te u, ralin Zion a thlen hma hian a tih ang chiat a vawiin ni ah hian kan chhut muan chhung hian ralin Zion mei vapah min chan tir vek an tum a nih tih hi i hria ang u. Nunna nei lova lu pawh nei lo mit dela min siam an tumna hi mahse kan lam atang tlat, Lalpa lam thlir tlat, kan sual lai ber pawh a, kan tluk chhiat lai ber pawh a min theihnghilh lo tu hi a lam i hawi ang u. Khawvel mite ral thuam ang inbel lovang u tiin vawinia hian Lalpan min sawm a ni. Kan dar thlalang turin kan pi kan pu Israel fate chun chungchang thu ral an beihna chungchang thu Bible Holy Bible ah chhiar tur a awm a ni. Khang kha kan dar thlalang tur a ni. Chuvangin an ni te chuan an hmelma ten an bei laiin an ni chuan sakawlh te an tawlai lir te an meithal te an thal an ral thuam te an chhuang zawk a nih kha. Vawiin niah hian he Lalpa indona ah hian kan hmanrua tur chu kan Pathian Jehovah Keini chuan kan chhuang ber zawk tur a ni. Goliatha a hneh kha Davida'n a number kha a te a ni. A pu Suala ral thuam an bel pawh khan a ha zo lo a nih kha, a ha thei lo. A mil hlawl lo a nih kha. Chuvangin he khawvel kan hnih a kan ngam lehna tur leh kan nihna ngai Lalpan min din a tumna he indona ah kan din chhuahna tur chuan Lalpan hmanrua a ngah lutuk. Thil ho lam a rua te pawh Lalpan a hmang dawn a ni. Lungte mam thil thel panga a la a, a vaiin a hmang kher lo, pakhat chauh a hmang. Sairuker vawmvir hmangin Goliatha khawvel miliana chu a chal darah a vawm thlu ta a nih kha. Chu chu ni Pathian thil tih theihna chu. Vawinia hian he indona hi Lalpa indona a ni tih hi i hre thar nawn leh ang u. Khawvel mite anga indo tur kan ni lo keini chu. Kan lam atang Lalpa a ni tih hre tlatin ti duh Lalpan tih ri ka duh leh hnamte u lo ngaithla rawh u. He van indona, he Pathian indona kulh chhungah hian khawvel mite angin indona lo tlanpui suh ula, ral lak sum kha lo la reng reng suh u. Sumdawnna leh nangmahni intih hausak nan pawh he Pathian indona hi lo hmang suh u. A mawh inphur ang. Hei hi Lalpa thu a ni. Pathian Lalram a lo din thei nan leh hnamte an lo dam thei nan i nun hlan zawk rawh. A hruaitu che Isua Krista zirtirna la in. Nangmah ropuina tur ni lovin, nangmah hamthatna tur chauh ni lovin, nangmah avanga i unau thangthar ten zalenna an nei theihna tur zawkin i nunna kha Krista aiah hnam tan lo hlan rawh. Chumi ni tur chuan Zoram mipuite Lalpa'n a sawm a chu. Kan ram inthlanpui a lo awm dawn kum inah pawh 2023 hian khawvel tan nge i din dawn? Lalpa leh i ram tan nge i din dawn? Nangmah lo in enfiah rawh. He indona hmachhawn ngam tur hian nangmah avanga i ram mipuiin i hnamin zalenna a lo hmuh theihna turin Lalpa sipei ni turin Ding chhuak zawk ang che. I finna leh thiamna hmang lovin, chhuang lovin, Lalpa cho chhuang la. Lalpa finna min pekna te, thiamna min pekna te, hausakna min pekna te hi he i Lalram a lo din theihna tura hmelmain min divide a min then darh a, kan ram leh hnam min sah sawm zawng zawng hi pumkhata lo awm theihna turin vawinia hian min pen chhuah tir ang che tiin ram leh Pathian tan lo ding chhuak ang che. Mimal hamthatna lo duhtute zawng zawng kan hmaah darthlalang Lalpan min hun chhuah sak tawh. Ralak sum an lo lak avanga Israel mipui ten hnena an chan lo thu zia te kha i hriat kha sawi nawn i ngai tawh lo. Kum 20 aia upa i ni tawh aw Zoram. Naupang nunah awm tawh lo la, puitling la, puitlingna ramah awm la, chi thla tawh la, nangmah avangin ram thar lo piang rawh se. India Hindu milem ti ho thuhnuaiah kan sal bet avangin vawiin hian Hindu milem bi ho vai fim mai mai i chang tawh lo ang u. A taka rah chhuah ngei tura Lalpa ko leh a thlan leh a phun te kan ni. Rah chhuah lo tur chu Lalpan a kat zel dawn tih kha kei aiin Pathian thu in lo hre tam tawh zawk ang. Chuvangin vawiin nian kan hnam beia kan awm zawng zawngna hi i hre thar leh ang u. Rah tam tak kan lo chhuah theihna turin Lalpan min sawi mek a ni tih hi i hria ang u. Chuvangin Lalpa remrua dan hi enge a ni tih hi i ngaihtuah nawn leh fo ang u. Engpawh chu ni se. Vawinia hian rorelna ko thei in awm em? Zohnahthlak, Zofa te unau chi khat thla khat hmun tin leh ram tin a phel dar a lo awm tawh, kan ral anga awm tawh, kan ram ruang, kan hnam ruang hi a hlawm ngam kan awm em? Zia ni si a tak ni siin David-a ruang kha an hlawm kha. Ram ruang a nih kha in lo hre thei em? Ram ruang a nih kha. Ram leh hnam ruang a nih kha. Vawinia hian kan ram leh hnam chhan turin kan ram leh hnam in bei a tawk mek hi. Kan politician lam pawh, thuthlung mi lam pawh vawinia hian mi fing zawk te hi lo ding teh u. Lalpan a ko na chu hi ngai thla rawh u. Kan hma thil tlan mek pawh hre thei lo tura thlarau sualina kan ngaihtuahna mi i tih kha lo mi a tekna zawng zawng hi in hre thiam em? Zion Lawnglian chu a kal mek a her luai luai nih hi in hmu thei em? Chuvangin Zofate hi kan tlawm dawn lo. Kan Lalpa Isua Krista zarah kan tlawm dawn lo. Ropui lian i tlawm ve ngai lo pasal tha kan nei a. Vawinia hian hnam tan, ram tana nunna chantu te zawng zawng kan hriat leh kan hriat lo te zawng zawng pawh zahna chibei kan buk tak meuh meuh cheu a ni. Vawinia thangthar inthihna a kan nuna thu a sawi mek hi kan van Pathian chuan a thlarau thianghlimin leh nangmahni thlarau chuan min ti chak mawlh rawh se tih hi ka tawngtaina a ni. Pathianin hnam hi a hmangaih a, chu a hmangaih te tana vawiin nia Krista aia vawinia mahni thisen kenga, mahni nunna kenga ram leh hnam tana kan vawiin ni hun hmu pha tawh lo zawng zawng hi Insak hming Zofa te ah Thangla thar zelah hian nghilh ni a awm lovang. Chawimawiin in awm ang a, nangmah ni avang hian ram leh hnam in zalenna a la hmu ngei ang tih hi kan Lalpa Isua Krista zarah ka puang a ni. Vawiini hian aw Zofa te u, Pathian fa kan ni, kan i lo inti mah la Pathian fa i ni, i nihna dik takah huai takin ding la, chu chu Lalpa lawm zawng a ni. Hnamte Lalpan min buatsaih mekna hi sumdawn nan lo hmang lo la. I ram leh hnam ta leh Pathian Lalram ropui taka a lo din chhuah theihna tura Light to the World khawvel en ni tura Lalpan min buatsaih mek, hnam thar a din mek, a chawr mek a hi. Lalpa remruat dan hi lo ngaihtuah chhunzawm ang che. Chuvangin Lalpui thiam ten an tuar a, vawiinniah hian a thu ruk ten an tuar mek zel a nih hi. Chuvangin anmahni vanga vawiinni pawh zalenna i lo neih zel hi a ropui a ni. Mi tam tak he Pathian Lalram he indona avanga hnam Isu ropui tak a lo luh a, nu nau in luah tur nei tawh lo kan u leh nau thlabar lungngai tam tak an awm mek. Khang intawrhna zawng zawng kha Lalpan mal a sawm dawn a ni tih hi Lalpan min hriat chian tir a ni. Kei ve te lul hi 2014 a 2023 inkar chhung chaw Lalpan he hnam te tana min hruaina kawng hreawm in leh lo nupui fanau te nen pawh awm thei lova manganga lungngaihna ka lo tawrhna zawng zawng hian ka inchhung ka mi mal bik a malsawmna tur hian ka tawngtai ngai lo. Hnam ten malsawmna an chan theih nan Lalpa vawiin nia ka chhungkuaina kan tawrhna hi ram mipui ten malsawmna an chan theihna turin nangin Lalpa ka tawrhna hi min thawn tir suh ang che tih hi ka tawngtaina a ni. Mahni in hmangaih a nih si chuan u leh nau khua leh veng ram leh hnam hmangaih mai tur a ni. Mahni in mimal in hmangaih tur ni lovin Galati ziaka a sawi ang kha ni lovin, an Pathian chu an pumpui a ni ang a, an ropuina pawh an zakna tur a ni tih ang mai kha ni lovin, hmangaihna hrui khat vuan turin Lalpan min ko a ni. Chu hmangaihna hrui khat kan vawn chuan i unau tan, i ram leh hnam tan i ding chhuak dawn a ni. Rah tha i ding chhuak ang a, Krista aiin leilungah hian ro i rel mai dawn zawk a ni. Chumi ni tura ko leh a than te, Lalpana a phun nghet tlat te kan ni. Vawinia hian sawi chet zawh rual lovin Lalpan min phun a, nung tura phun te kan ni, rah chhuah tura phun hnam kan ni. A kut ata Lalpan Lalpa kut ata tuman min chhuhsak tawh dawn lo. Chumi hnam chu kan ni. Aw haw teh u, Zofa teh u, ka unau teh u, vawiin niah hian hmelma thangah hian i awk tawh lo vang u. I dawi tawh lo vang u. Kan chakna chu Lalpa a ni si a, kan hau kan hausakna pawh chu Lalpa a ni bawk si ni. Chuvangin ama remruahna hnuaiah, ama remruahna milin, ama programme milin vawiin niah hian kal mai turin Lalpan min ko a ni. Indona te chu hlena a awm zawh hnuah chuan kan ralthuam te kan dang a, nena hla ropui nen, nena hla do nen, Thangchhuah diar nen Lalpa kan la fak ho dawn a ni. Vawinia Manipur chauh ni lo, Myanmar a mite, Bangladesh rama ral chi reng reng a awm te hi Lalpa thlamuanna chuan lo thlamuan cheu se la, in awm hmun ata chu Lalpan lo ti chak cheu rawh se. Dawina thlarau a ni lova kan dawn hi fatak roluahtu nihna thlarau, huaina thlarau zawk a ni kan dawn. I chakna Lalpa chuan lo inthuam la, hnehna kan chang ngei dawn e Zofate hian. Kan Lalpa Isua Krista zarah Hneh a ngamtu kan ni zel dawn a ni. Kan tlawm ve dawn lo ral hmaah hian keimahni chakna in kan hneh dawn lo va, kan hmahruaitu Jehova kan Pathian engkim ti thei chuan min hnehsak anga min hruai dawn a ni. Amen. Hallelujah. Lalpa Jehova chu ip chawimawiin awm rawh se. A mi Israel te thla thlam ngai lo, a mi Israel te harsatna leh manganna hre lo tura bengngawng ve lo kan Pathian hi a chak a ni. A mi Israel te a hmangaih ngawih ngawih a fate lungngaihna manganna hmu lo turin kan Pathian Jehova hi a mit a del lo a ni. Chak takin lo awm phawt mai rawh. I rah chin chu i ram a ni zel dawn a ni. Aw Zofa, lo lungphang reng reng suang che. Kan chakna chu Lalpa a ni. Lalpan ral thuam a ngah lutuk. Kan hma kan pi leh pu te in dona an lo kal tlan lai darthlalang min hun sak tawh kan pi leh pu te chanchin a khuai pui te a hmang mai. Sky na chhum te a hmang mai a nih kha. AK-47 he khawvel in a thiam ringawt hi kan ral thuam tura lo dah suh. I khingpui te aiin ralthuam lo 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 ngah lovin in hre mah la maw? Kan Lalpan ralthuam a ngah lutuk a nia aw. An silai mu lo kal reng lai pawha nangmah taksa thleng thei lo tura thil tih theihna nei chu kan Pathian a ni. Nunna nei tura rinna chak taka pasal tha ni tura ding hneh turin Lalpan min ko va min sawm a ni. Vawinia Lalpan thu a tih rik, he mi tlawm taka kal tlanga thu a tih rik hi i chakna hnar lo ni sela. Hun hi a la thleng lo ti reng reng suh, min thlen khal tawh. Nimina mi kha vawiina kan um ta ang chauh a nih hi. Chuvangin, he indona hi ṭi lo, hlau lo la ṭi reng reng suh. Kan lam aṭang Lalpa a ni. Lo dawi reng reng suh. Tual dawi aw, lo chhuah reng reng suh. I chakna Lalpa inin mi chaka Jehova engtik lai pawh mite thlahthlam ngai lo. Pathiana khan a thlahthlam dawn loh che a ni. Heiha, khawvel tisa indona emaw i lo ti palh ange aw ka unau. Vawinia Manipur a Zofa te leh Meitei te inkara thu lo thleng thil lo thleng hi nichina ka param hluna na sawi Central Scheme ani ti ani Meitei ati Meithei ni lovin a ni. Central scheme a ni. Chu chu enge a chhan? Zoram khawpuia nichin a kan sawi kha. Nithum thla sawm pakhata Raj Bhavan-ah zia kan khel tawh alawm. India President hmaah Zofa ti kan nihna zawng zawng kha zia kan khel zawng zawng kha Manipur-ah min test ta chiah a ni hi. Chung zawng zawng hre thei lo tur hian kan Pathian hi a aa miah lo a nia. Khawvel finna in a hriat chhuah zawh lo pawh Lalpa finna chuan a ngaihtuah phak vek a nia. Manipur-ah tunah hian Zofa tih a min test a ni. Mizoram-ah bik hian min la test lo. Mahse Mizoram min en chhinna chu Manipur-ah a sehsam mar min dek a nih khi. Mizoram mar dekna tur chuan Manipur a zo hnahthlak Myanmar ah an dek hmasa a, Myanmar ah an dekna ah khan ram hran a nih tlat avang khan kawngro a tu vak lo. Kawngro tu tho mahse chung aia nasa leh zuala kan sentiment an khawih theihna tura kan nihna kan identity khawvel mi fing leh khawvel laltena an hriat theihna turin Zofate Mizoram mar an dekna chu Manipur a ni ta. Kan za zak ta a ni. Nichin ka sawi ang khan President hma in lang in lan ve reng reng lo hnam lalpana thu ruk a kha Manipur ah a rawn bei ta chat mai ni kha. Sam a rawn khai a, sama a rawn khai a, a duh tawk lo pal ah a hung ta a nih kha. Kha zawng zawng khan a dang mithi ho zawng zawng hi ka sawi nep na ni lovin khami ah khan ram ruang Zofa te kan ram ruang a hril vek ta a nih kha. Sat sawm vek a, an sat sawm an duh tawk lo mai a an hal leh a, kang ral vek tur a an ngaih tawh hnu khan kang ral thei lo a la awm a nih kha. Tah khan Pathian ropuina a lang chhuak ta a, vawiinniah hian kha kha Lalpa tawt rawt a ni ta a nih chu. Vawiinniah hian ram ruang hlawm turin chhim leh hmar chhak thlang a mi Lalpa hming putu Israel te u lo ding chhuak tawh rawh u le. Vawiinni hian Lalpan a ko mawlh mawlh che u nih hi, khawvelin a ko lo che u, vanin a ko che u nih hi taksa kal tlangin. I thisen i taksa kal tlangin van Pathian chuan a au ta che ni hi. Vawiin a thu Lalpan kan ti rik Lalpan kan za tan kan ram kan hnam tan mal min sawm sak rawh se.